Genesis bung somthum pathum Zakopan Esawa tokta tin Zakopa chu a handa ka tin ngaite Esawa chu a hnena mi zali tenen an lo kala ti chuan a fate chu le ai hnena te rakili hnena te boy nu pani hnena te asem thli a tin boy nu tele an fate chu a matong bera ada a le ai le a fate chu a to da a rakili le Josepha chu a hnung bera ada a tin ama chu an ma chuan a kala a ubul a thlen ma chuan voisari leisi in chibai abuka tin Esawa chu ama lom turin atlana apoma a ir a chuk tu a fopa tin an tab dun ta a tin Esawa chu handa ka mei chia tele no pang te chu a mu a ti chuan iron hruai te so tu tenge ni atia tin ani chuan pathianin khongai taka ichia lo apek no pangte ani so atia chuti chuan boy nu te chu anma ni le an fatinen chuan an local hnaya an kuna chibayan buka tin le ai po a fatinen chuan an local hnaya an kuna chibayan buk fe a tin chumi hnuah chuan Josepha le rakili chu an local hnaya an kuna chibai an ron buk boka tin Esawa chuan ran rual ka to zo zai te kha engti zia nge ni atia tin ani chuan kalalpa imit katlun theinan katia ni atia tin Esawa chuan keipoin ka nga e kanaw ina izong zong chu itani ro se atia tin Jacoba chuan nilove imit katlun chuan khongai takin kalom man pek che kha mi pom sakro pathian mel mu angin email ka mu a kachungai lom sia pathianin mi khongai wang le kanga wang hian khongai takin kathil ron pek che khapom ro atia ti chuan a thlema thlema apom ta a tin Esawa chuan ho ikalang ma ka hruai sakang che atia tin ani chuan hnena naupang te hi an la tet le beram rual le bong rual ka hnena om te hi no hruaian ni kalalpa ishia e nikhat chaupo an khal chaklutuk chuan ran rual zong zong hi an thimayang kalalpa khongai takin ichhi hlo ma hian kalla ke chuan setlanga kalalpa I hnen ka thlen ma lo chuan ka ma aran kal hi an kal thei tok ang zel le naupang te kal thei tok ang zelin zoi muangin karon chom zelange atia tin Esawa chuan ka hnena om mi then khat te hi ka hnut chhia talang che chu atia tin ani chuan enga khermo kalalpa mitlun tir mai ro atia chuti chuan Esawa chu chumi ni vek chuan sertlang lampanin akir le ta a tin Jacoba chu sukot muna chuna kala ama tan in asa a arante tan buk te asaboka chu wangin chumi mun ming chu sukot antita a tin Jacoba chu padan aram rawata alokal chu thlamuang takin sekem khuwa kanan rama om chu athlenga dai kianga chuan apuan in chu azar ta a tin apuan in zarna mun chu sekemapa hamora fati hnena tangin tangkaza in aleya chuta chuan mai chama siama aminga chuan El Elohi Israel avua athu kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen